Chibaile vekule tuntruma kanen haule to so drama fantasy film Ricky ti ani nupakhat fa paninei to keti chuan afa Ricky chu nucham ina da atuma keti chu cosmetic factory a temte lo in na thokwi a miritheiti chena Paris chimlama khosame kani apasalina tanbo san nuwa afa Ricky ale afano lisai chu ama mai chuan enkol zodoni na in shelawa social worker chuan fate nuchia chu ngai to ngun ngai takani thole thil dikani em ti ngai to thaturina loti a chunu chuan fate enkol theinan tranpuina theite keti chu lo ngai to puin afate paina tanbo santi police ne na report jak turin thualo ron buka no te Ricky alo pian ma hun lo langin lili mua tho chuan parda an honga anu chau tak chu akai thawa chauka kalin anu ne na anei tur chu asiam ta a annu fa chuan in bualin lili school kalma chuan tuk thwan an eidona keti chuan lili chu school a thla in tlayalam le intiam chuan analama akal san le ta a factory a chuan mi pakhat Peko Sanchez chuan keti mitchula in meizuk cholan manlai chuan Peko chuan keti chu ronin mel shat tira keti chuan cigarette lo thein Peko chuan lo thok tharani tholo shil ve bok in it tonin washroom a chuan an chiswal dun ta a chu chuan keti na ti thuan opin a na zo har pha a an bos chuan hawin a that chiat wanga apu nge nge ni keti chuan lili po a hun taka lam theilovin a helmet ken sak thei hil wang chuan a helmet khumlai chu lili a khum te rangai pha a atuk le a chuan pek le keti chu in hule in keti chuan an voi kat in hmuna khatianga nom wang khan aza thole khatianga lom ngai lo thote chu lo shila peko po chuan keti ang thoni tholo shil ve a revak lawon in biak nu chuan Peko chuan data somin keti re tak kopui lo nei to lo chu phurin alo pom ngal wara lilin anunen in fiam du viau ma se anin date na chuan Peko chuan lili pa chungchang zotin keti chuan southern friends a chen thule lili pa chuan keti chu nau ti tlatura ti wang chuan annu fachunga engma ti the nei lo ti ashila Peko po chuan ano pandeu laya spaina nupui rei lo te nei to thoshil ve in keti chuan anina hruai ho in an mudun le ta a keti le Peko thomarin ema wang chuan lili chu amu tha theilawa atuk zinga chuan an pathuma tuk chuan e howin keti chuan Peko chu lili nen in mel sha tiran tum chuan lili chuan enga tan ma ngai lovin aruma kal san ta daya Peko nen hunan man tam thei jok nan keti chuan lili chu school bus a chuan tira Peko po keti na chuan ron cheng ve ta a kumte lo liamin keti point Peko fa chu apai ta a ni kha chu Peko na tho lai chuan damdoi na tanga kol dongin keti naw ve ti anon chila lili nen chuan keti mutur chuan an kal ngala keti in fa pashi sel tak a chin nu chuan Peko chuan no ti ming turan zota lili chuan anaw minga Ricky te lo sa a Peko chuan lili room chu naw om na room a siamin lili point anoi no te ringot angai sakta ka chuan lamchia nia in shat na nein anoin Peko chu pa ti tura ko tura ti wang te chuan alung oi lo hle a keti no te nei tak nu chuan Peko ne na nin kar po zau zelin lili point anin pona Peko an nula dang abilai te amuta zau zawa mase lili chuan engma soi chuak chuang lo nika chu Peko atlai taka lo ho in a thianti ne na hun an man thu soin ami zidanglam taka wang chuan keti nen anin ho pha a mase an mut muna in rem le in lim taka zai an rela keti point ana thi thok tan le to in chunlama Peko chu naw turin ina a thin thunga nika chu keti na bang chuan Ricky nunga liam chumuin Peko chu achana zota Peko chuan engma shat lo thole a re vele mai tur tholo shila anu loka liam dang ronom bele in no te Ricky chu atrap reng boka keti chuan Peko chu chwa chalin Peko chuan an no te chu kuthlak thina apua
chu chuan pako chu ti thin rimin Katie chu a then pha ta a chua san ngal maka Lilin pako a chua ka mu chuan alomin anu chau abula tur chu alim ru hle a pako a lo ta ka chuan Lili po anaw rikia tu ber alo ni chhota ni ni khat chu Katie nabang chuan rikia amut na muna lo chu muin amut na chuan liam nu ma lo oma Lili le Katie chuan rikia chu zong halin thom na da na chunga chuan an han mu a an lak thak pa chuan maktak maya anung lama thlapani lo chon mu a rikia chuan a thla chu ti chi thein chu chuan a chet son tira lo ni Katie chuan no te chu bual fain a thla te reu te thisen kai te chu ati fai saka ain ti nat lo nan amut na da ring chu tuma Lili po chu skula thian te ne na engma soilo turina ti a mi ten tul lawa anun ngai ven chia ma hlawani Katie chuan pako chu va biak du viau ma se abengam si lo rikia thla ron tro chu anu chuan amu tha in alim theile a kar kha chung lekin a thla chu centimeter som pasari lai na thang mana Katie chuan no te tan chuan thom no bik tak a thui sak thina hunte local zelin a thla chuan mula ron tro chana ni kha chu Lili te skula pako chu vakalin Katie le rikia chungchang a vazota thla ho tum ma se Lili chuan ba sa chuan a du jok tholo shila rikia lo len de nu chuan Katie chuan helmet le ni pet le sakin a thlo poa nat lo nana ni Lili chuan pako a mu chungchang anu shile tumlai chuan Katie chuan rikia amu thatwanga lom thulo shirin pako po a thengil shet ni na lang an chung konun po pa ngai chawin Euro 2000 lottery atanga dongin Christmas bazaar nanan manga Lili le Katie in biak lai chuan rikia chuan a jacket lo hlipin a thlok chuak tamaya dora ve ti chuan mak anti emema anu le au chuan ain ti nat lo nanan zui ngala thu nei tu te lam chuan no te dang dai tak chan chin chu lo sha in dor chon khar ta mya mai no te chuan man mai thei lo le ngal Katie chuan light ron offin rikia chu an man thei ta a rikia chu damdoina shwai lui tirin doctor tenan lo en fia a doctor benar te chuan test kim changan nei theina no te chu kola lo dila rikia chuan mun tho jok than len nan amamo ti lo shil ma se Katie chuan no te chu a holui puita thawa media ho ti chuan no te thalak chu lak fu tumin an lo hwal to wa ni tam takral nu po chuan media ho chu anin pona inkulin an la omrenga khovel pum chu no te thlok thei chan chin chuan a lwa khatani zan kha chu rikia tra ban theilo ban chuan Lili chuan anu in bua lain alo thlo kwal tir vela chuti lai tak chuan doorbell ron ri thutin peko alo ni Lili chuan anu awin an pani chawanom theinan Lili chu kal turin an tile thunga Katie le pako chuan ngai damin dil tonin anin remle tamaya Lili chuan au nau pa thum na da na chunga lo thlok kai bula chuan alung oilo na te lo shirin pako alo le te ta ka chuan ama ang boka ngai sak lo ani le donin ein shani pako chuan Katie bula Paris restaurant a tho thu shilin Katie in midanga kopem tia an zo chuan serious lawa pani vela kopman tho lo shila ataning man ni lo tho le a then le ngal wat thu te cho shila chumi nuwa chuan afapa chu va muthutin no te rikian apa shelo nen pakon poman tum chuan thlo sana tuma Katie chuan ain ti na thlawin a han kawa ma se pako omve chuan a thlok thadu lawa engtin tin mol la thain pako chuan anom na chu rikia tan a hlo om thu alo shil chuan Katie chuan ngoi tur le afa pa lak sona phal lo tho chu lo shil let ve a rikia chu a thlo na in doctor an han call wata doctor benar ta chuan lo en kolin pako soyang cha chuan an che na chu rikia ta na him lo thu le rikia thla pai tur chuan zai ngai tho lo shila an zai chuan na chu tingei dona amai ro chu atana poimo thu chu asoya mase Katie chuan han zai tir chu alo phal lawa zana chuan Lili chuan rikia thla pani chu bakchia tana tum lai takin pako a local thutin rikia chu aron mangtha a chuti lai chuan Lili chu akhuma lo mu hil der thung atu kaloni chuan tuk thwan ani lain pako chuan poisa mu nan rikia chungchang documentary siam tira that thu soin rikia en kolna tur sum an tho chwa theipa abe se ani chu thu chuan Katie chu ti thin rimin
Rikia changa poisa siama do wanga lo letea pako chuanga ya mase pako chuan achung kwa en kultura lo kirle ani thole Rikia chungchanga diklo taka keiti na pudan kha soi chuakin ama churing turin angena chutian in rem nu chuan keiti chuan Rikia thalak chu aphal sakta ni atuka chuan pako chuan Dr. Bernard te chu biain keiti te in kota Rikia thala tur chuan press meet te chu ko khom ta a pakole keiti chu nu pain ngei takanga omin Rikia chu athlo bo mai lo nan shuin an thlung boka Rikia thiam thil ti lan nan keiti chuan shuya pot chung chuan an thla sawa ang mai mi te makti tur chuan athlok kwal ta ni keiti point chu tiang anga afa pathlok lai la mungai lo wang chuan alo phur lu tuk chuan shui chu thla pal ta a Rikia chu thlok zelin an vai chuan an ta a Rikia chu lui kanin ram hnoi lama athlok lut ta dai maya media ho chuan an han ngak ren rona ma seri taknuwa chuan an vai chuan an hon san ne ta hloma KTA ro akal son ve thelo Dr. Bernard ta point ron zom ve in Rikia chu saka phoin an kap toimo ril drama khoi mulaya atherin to thoron chila pako thin rim chuan ama in thiam lovin KT na ngai dam thei don lo tho lo soi ve a KT le midang te chuan Rikia bo zon na thalak chu sem darin bazar vela an wak kwala kar tam tak aral nu chuan nun thung pa ngai mitam jok nung to ma se KTA ro alpa ngai theilo nikhat chu anin chwa sanin lui kama akala athin lunga pik ema wang chuan in ti hluma tuma ma se tuya pildon lai tak chuan Rikia o shain athlawai ri a sha a lim takin anote lampan chuan atlanta a Rikia po lo thang lian to in a lim mel em bok KT chuan ngai dam dirin shruya thana chan po a lim em wang ani thoshila chuti lai chuan anote chu thlok bo le in KT chuan Rikia lim na chu bo ruwa ka ni ti a she thiam ta a ina a hoa achung te bula chuan lim takin a omle ta zo ka ni